Awle, tun tuma kan thlir ho leh tur chu case hriat hlawh ve tak, social media ah pawha huhang ah pawl tak zing ami Ali Abulabana chanchin kha inbih chiang ve dawn teh ang. Kan hriat theuh angin heng social media a milar tak tak te hi An pawn lam lan dan leh chhung lam lan dan a inang lo fo thin a. Hetiang chiah hian Alia pawh hian social media ah ngaisangtu leh duhtu tam tak nei mah se, a lang lo lama a nun erawh a rapthlakin a hnuah phei chuan nunna pahnih ngawtin an tawrh phah ta hial mai. Ana-i leh Alia bula bana te hi social media ah milar tak niin Follow tu mi nuaihsawm vel lai an nei ve ve a. A lang theiah chuan inngaizawng te chu hlim hmel viau mah se, a lang lo chinah erawh an inkar thu a chhe mek thung si. San Diego hi America rama state tha ber pawl tia an sawi fo a nih bakah a hmun hma pawh a nuamin a thawveng hle mai a. Tuipui kam mawi tak tak ten hual velin boruak pawh a tihdaih phah viau a. Tin, zan lam boruak pawh a thiangin hmun hrang hrangah lam hona leh club chi hrang hrang a awm bakah San Diego-ah hian mi ti tlai thei tak tak a tamin themthiamna lamah pawh an hausa hle bawk. Amaherawh chu San Diego-a hmun hriat hlawh ber erawh East Village Downtown an tih niin helai hmunah hian building changkang tak tak leh sang tak tak a tam hle a. Chung building ah chuan nitina office kal thin cheng hlawmin sumdawnna lamah pawh a pui viau a, hei vang hian a chheh vela chengte pawh an hausa in an nei nung hle a ni. Tichuan helai East Village downtown hmunah hian kum 2021 atang khan Alia leh a nupui Anna-i bakah an fanu Amara-i te pawh cheng ho vein Pawn lam atanga thlir chuan chhungkaw hlim hmel tak anga lang mumang lo thleng dik ta ang mai hi an ni a. In tha tak tak, an inhmangaih tlan dial dialna hmun tur an neih bakah social media a an nupa a an lar chhoh zelna chuan an sum dinhmun pawh a ti tha hle a. Ali a bula bana hi TikTok ah Jin Kit tia indahin a tam zawk chuan TikTok a a indah dan hian an hre zawk mah a. TikTok mai ni lovin social media a apps hrang hrang atang hian followers nuaih sawm chuang nei tawhin a larna chhan ber pawh mi lar ho anga lem changin a uang thei ang berin a insiam nuihzatthlak thin. Hetia han en mai chuan an nunah engkim a kal tluang emaw tih mai awl tak tur a ni a. Amaherawh chu social media a an lan dan ang ringawt an ni bik hauh lo. A bik takin a nai phei chu a nun kawng a bum boh ve hle mai a. Kum 1993 khan Japan rama Okinawa khawpuiah lo piangin a nu leh pa te hi Filipino ve ve an nih bakah Japan-a US military base-ah a pa in hna a thawk bawk a. Chutah chuan high school thleng a kal nghe nghe. Tichuan high school a pass hnuah zir zawm zelin Philippines Technological University ah zir chhuakin degree a nei ve ta hlauh mai a. A thiante chuan Anna-i chu mi fing leh fel tak nia an sawi bakah a inngaihtlawmin thiante tana mi tha tak a nih thu an sawi bawk a ni. Tin, sawisel bo khawpin a pian a mawi hle a, amaherawh chu Kum 15 zet a thiannu lo ni tawh. Casey Conroy erawhin a na-i chu a chhung lam mawina zawkin khawvelah a pho lang a ni a ti ve thung. A sawi zel danin a na-i chu mi tha leh fel tak niin hmangaihna a ngah bakah chhungkhat ang maia a en tho leh a unaunu ang hiala a en thu a sawi bawk. A lan dan atang chuan a na-i chu Thil tha chauhin a hmuak emaw tih theih hial khawpa nula fel leh hleitling a ni a. Amaherawh chu mak tak maiin sipai pakhat a pa thawhna a awm ve. Ali a bula bana a tawn atangin a nun a inthlak danglam ta tlat mai. Ali Nasir a bula bana hi kum 1992 khan USA rama Staten Island-ah lo piangin Virginia-ah a sei lian a, naupan tet atanga midang tana ennawm siam vel chu nuam a tiin ngaihsakna duh mi tak a ni bawk a. Mi vengva tak a nih bakah thian kawm leh len chhuah ho te chu nuam a tih pawl tak a ni a. Kum 14 mi chauh a niin band pakhata a zaitu berah atangin chumi hnuah sipai a zawm ve ta a. Tichuan Anna-i nena an inhmuh tirh phat atanga inngaina nghalin a bik takin Ali atan chuan a mumang lalnu a tawng ta emaw tih mai turin a atchilh chho va. Amah erawh chu Anna-i thiannu Cassie erawhin an inleichihna chuan rah tha a chhuah dawnin a hre hauh lo thung. Cassie chuan Ali-a hian Anna-i chu a atchilh tak meuh a. An inngaihzawn tirh lai vel pawh khan a thiannu chu phone kal tlangah va biak a tum a. Mahse Alia chuan lo chhang zelin engvanga rawn biak tum nge a nih zawtin enge Anna i hnen atanga a duh tiin vin deuhin a lo zawt a. Hei vang hian Alia chuan Anna i chu a thiante nena inbiak a phalsak lo tih hriat chen phahin Anna i chu ama tan chauha awm turin a duh tih a lang chiang ta hle a ni. An intawn atanga kum khat hnuah Alia leh Anna-i te chu Anna-i Seilenna khuaah inneiin chumi hnu chuan US-ah Ali-a'n a hruai haw ta a. Ali-a Seilenna Virginia khawpuiah inbengbelin an fa hmasa ber lo piang tur tan an inbuatsaih chho a. Tichuan an awm hnu atanga reiloteah fanu duhawm tak neiin a hmingah Amara-i tiin an phuah nghe nghe. Hun leh ni ti liam zelin Virginia-a an nun chu a hahdam hle a. Alia chuan American ho suang tawhna chu an chen mek niin a sawi hial bawk. Mi lar tak nih tuma bei chho zelin fiamthu huang lamah ennawm nuihzatthlak tak tak a siam a. Chung a video siamah te chuan mi lar a ngaihsan tak tak te lemah changin chung zingah chuan rapper Tekashi 69 leh a duh ber kum sangkasakua 13 a an chhuah film Scarface-a a changtupa Tony Montana-a te an ni ber. Amah lo en thintute chuan Tony Montana-a tih dan a zir vel chu thiam an tiin inhmeh an ti hle thin a. Tichuan kum 2019 khan Ali-a video pakhat TikTok-a mi chu a lar ta chiam mai a. Chumi avang chuan followers pawh a ngah phah ta hle a. TikTok-ah mi nuai hnih chuang followers neiin Instagram-ah nuai kaw chuang lai a nei bawk a. Chu mai bakah a YouTube channel chu mi nuai khat leh sing hnihin an subscribe phial a. An inneih hnu atangin a nupui Anna-i pawh chuan social media account hrang hrangah video siamin a lar chho ve ta hle mai a. Reilote chhungin Instagram-ah Mi 2000 followers a nei tling der mai. Virginia-a an awm hnu rei vak lovah San Diego-ah an chhungkua chuan an insawn leh a. Amah erawh chu Ali-a duhthlanna ni lovin Anna-i duhthlanna vang zawka insawn an ni thung. San Diego-ah chuan Anna-i thiante eng emaw zat an awm avangin anni chuan cheng ve tura an duh em vang a lo ni a. Chutih laiin Ali-a te ang lemchan thiam tan chuan California-a insawn a, Hollywood inhmelhriat tir vel chu thil tih awm hliah hliah a ni thung. Amah erawh chu a nupui kalsan chu a huphawrh em em si. A tu zawk mah mah chuan thla rei lo tea an inlei china che vek tur chu an ring phahin a rinawm loh hle a ni. A bula ban chhungkua chu Apartment chhawng sak tak mai, Island Avenue an tih, East Village downtown lama awmah February thla kum 2021 khan an insawn lut ta a. Thian hlui te karah leh khawpui nuam tak hmunah Alia leh Anai te chuan an social media nun leh a tak rama an nun chu a aia tha zawka siamna hun nei thain an inhria a. A bik takin Anai tan Thil chak awm tak a tling hle awm e. Anna-i chuan San Diego chu nuam a ti chho tan hle a. A hlim zia te chu social media a a post hrang hrangah te pawh a lang thei hial a. A thiante nen spa ah te kalin zan lamah an party ho va, gym ah te pawh kalin a pian nalh sa em em chu a vawn theih phah bawk a. Chutih lai chuan Ali-a social media pawhin followers ngah chho ve zelin A tih thin dan pangaiin ennawm nuihzatthlak tak tak a la ti zel a. A karah a na inena an lam dawn lai te leh an hlim lai te chu a dah tel ve zel bawk a. Amaherawh chu nupa hlim tak social media a chhungkaw famkim anga lan tum kha a tak ramah erawh. Chhungkaw keh chhe mek an lo ni reng mai. Chung social media a an thil post thin te chu thil awm dan dik tak thup an tum vang mai mai a siam an ni tih chu hai rual a ni ta lo. Alia chuan nupui hmeltha leh hleitling tak a nei chu inchhuang hle mah se a chapona chuan a na'i chu ta a neih bik tlat tumin thunun tum chuan a buai phah ta hle mai a. Amah erawh chu thunun a tum lutuk luatah a chunga a thuneihna chu a bo ta tial tial zawk a lo ni. San Diego-a an insawn hlim atang khan buaina a intuh zui nghal a ni ber. A nai thiante chuan Ali chu an ei lovin an ngei thei lo hle mai a, midang thunun duh tlat mi a nih zia an hai lo. Chu mai bakah Hmun tina Alian silai a keng thin chu an duh lovin eng emaw hleka a hman hreh dawn loh zia pawh an hre chiang hle bawk. Tin, Alia chu a nupui thiante lakah chuan a sual hle bakah an chungah a mize dik tak a pho lang fo va. Hei vang hian Cassie chuan Alia chu mi pawngpawrh tak a nih thu sawiin Anna i ti nena an inbiak lai lai pawhin Thil dang a lo sawipui daih thin bakah mi chapo tak a nih thu sawiin a hlawhtlinna ah chuan a inchhuang thei hle niin a sawi. Tichuan zawi zawiin Anna-i chuan a pasal ang bawkin lar lam a pan ve zel a, amaherawh chu Alia chuan a ruk takin a nupui lar ta vak chu namen lova thikin bialpa dang a neih te chu a hlau ta hle mai a, party na ah a kal nasa lutuk pawh duh lovin Kal hnem tawh lo turin a hrilh ta fo va. Heta tang chiah hian an nupa inkarah chuan inmil lohna a lo awm ta a ni. Alia chuan Anna-i chu a hma aia nasain a thuneihna hnuaia rahbi a duh ta zel a. A nupui kalna zawng zawng leh a hun hman dan zawng zawng te pawh hriat vek a duh bakah Anna-i leh a thiante ama tel lova an leng chhuak thin chuan a thin a tirimin thik tak meuhin a thik a ni ber. A ni telin Ali-a thikna chu a zual zel a, a chhungten an sawi danin Ali-a chuan mize thim tak a nei a, chu a mize tha lo tak chu hun lo kal zel chuan a rawn kai chhuak ta ni berah an ngai a. Tin, Anna-i lakah chuan a mize chhe lam chu pho lang tanin awka vin tak takin a nupui chu a hau fo va, a chang phei chuan kut a thlak hial thin. An lem chan dun thinna ah te pawh chuan an intihbuaina pawh a lang tel ta fo mai a. Hei bakah hian a hman tan hun tak chu hriat ni lo mah se, Alia chuan cocaine a hmang thin tih pawh amah lo en thin tute chuan an hre tawh hle a lo ni. Tum khat phei chu Instagram a a live laiin rui deuh chungin cocaine bag rawn la chhuakin mipui hmuhah chuan a hmang nghal a. A tirah amah lo entute chuan a lem chanina a ken tel mai mai emaw an ti a, mahse a hnu rei vak lovah a awm dan atangin a rui tak tak a ni tih an hre ta a ni. A tukah ngaihdam dilna video rawn siam nghalin cocaine chu a vawi khat tihna a nih thu leh drugs hman sual hlauhawmzia vel chu a sawi ta chiam a, amaherawh chu chhuan nam a tling tak tak thei tawh lo. A chhungte chuan a na'i chunga a rilru pawt dan pawh chu an thlawp lo hle bawk a. Hei vang hian a chhungte chu chumi hnu chuan a be duh ta miah lo va. Hetih lai hian a rilru lam leh taksa lama a hriselna chu a tla chhe tial tial tih amah thlir thintute chuan an hre chiang ta hle a. A rihna tlak hniam chak zia leh chaw pawh a ei ngai mang lo tih pawh Amah Ali-a ngeiin a account ah te chuan a tarlang chho ta a. Mahse hetih lai hian a cocaine tih thin chu thlah a hnekin a nupui nena an inkar a chhia tial tial rualin a cocaine hman pawh chu a ti tam ve tial tial a. A cousin chuan tum khat Ali-a nena an bar kalna ah Ali-a'n cocaine bag khat a rawn phawrh thu sawiin hnawhchhuah a hlau lo em ni tiin a zawt a. Mahse Ali-a chuan chapo tak maiin Tuman an khawih thei loh thu leh milar Jin Kita a nih avangin chapo taka a inhrosak thu a sawi hial a. Followers nuaih sawm chuang a neih tawh avangin milar taka inngaiin midang aiin a indah chungnung hle a ni. Amah erawh chu ama inhmuh dan erawh a nupui Anai chuan a tawmpui ve thei lo thung. Alia ka zin chuan Alian a nupui a hmangaih dan chu mak a tih bakah A thlak a tih zia sawiin, a ni telin Alia chuan a nupui laka thuneihna a neih chu hlauh tial tial a a hriat thu a sawi bawk. Tin, Alia chuan Anna-i thiante chu a ngaithei lo zual ta hle mai a. Anna-i biak an rawn tum pawhin rawn be tawh lo turin a lo vo thin nghe nghe a. Chu bakah bar-a a kalna ah te pawh Alia chuan Anna-i thlalak a en ngut ngut zel mai a. Mi bulah lah a nupui hmelthat zia te chhuang takin a insawi theih pui vak vak a, tumah in an neih ve a phal loh thu a sawi thin bawk a ni. Alia chu a rilru a kim zan tawh lo tih a lang chiang ta hle mai a, a mize dik tak chu rawn lang tanin a hnua thil thleng zel phei chu a rapthlak hle mai. October thla tlir lamah Anna-i chuan police hnenah a pasalin kut a thlak fo thu leh an fanu hmaah a nam thluk thu a va report a. Chu mai bakah an fanu hmaah silai a lek tho leh an fanu chu silai ken dan te a zirtir tho a hrilh bawk a. Chumi hnu chuan Anna-i chuan a tawrh theih tak thlawt loh avangin inthenna lehkha sign in Alia chu a apartment atang chuan police te a hnawh chhuah tir ta hial a. Amaherawh chu Alia chuan An apartment chahbi spare chu a na i hriat lovin a lo kawl ru ve kiau a. A aa thei tak ngial dawn a inhriain a nupui laka a thuneihna zawng zawng a chan tur chu a pawm thei hlawl lo. Tichuan, Mission Bay Hotel-a insawnin a hma aia nasain ruih theih thil chu a ti nasa telh telh a. Instagram-a a live lai reng rengin zu in chungin car a khalh a. Chu mai bakah a rilru nat zia ringawt chu tuipuiin a sawi cham chi bawk a. Chumi pah chuan Anna-i chu chaw lovin biak tlang a tum char char a, a biak theih loh avangin a thiante chu engvanga be duh tlat lo nge a nih tih te pawh a zawt hial a ni. A thiante chuan inngaihtuahna hun pe turin Ali-a chu an ti a, mahse Ali-a ngaihdan a ni ve hauh lo mai. Chuti maia awlsama a nupui a chan tur chuan a rilru a luah nghet tlat a, a ni telin Anna-i a atchilhna chu a zual telh telh si. Tichuan, a cousin chuan hnim tumin a nai aia tha hmeichhe dang tam tak a neih theih daih thu a hrilh ta a. Ani pawh chuan a nihna a chhuan em avangin a cousin thusawi pawh chu dik a ti hle mai a. Amah erawh chu a nai chu a thlah thei mai bawk si lo. A tua mai pawh chuan Ali-a thinlung thimzia chu an man pha lo va. Mahse, chu thim chhah mup mai chu khawvel hmuh theihin a rawn inpho lang dawn reng a lo ni. Ni thum hnu, October ni 21 ah Alia chu Anna-i apartment ah a chahbi spare hmang chuan lut ruhin Anna-i chu a lo awm lo va, phone hmang chuan han biak a tum leh a, mahse Anna-i chuan a awmna a hrilh duh si lo. Ani pawh a chhuak ve leh ta mai a. Mahse chumi ni viau chuan Anna-i chuan a thianpa pakhat Rayburn Caithness Baron-a chu A apartment ah a hruai lut a, a hma daih atang tawhin Alia chuan an fanu iPad ah a ruka mi tawng hriat theihna app a lo dah tawh a, chumi hmang chuan a nupui thusawi chu ngaihthlak tumin a bei ta a. Chutah an ngaihthlak chian chuan Anna-i leh mipa dang pakhat aw a hre tel ta tlat mai. Alia chu a insum zo ta thlawt lo aniang. Anna-i apartment awmna lam chu chak taka pan nghalin Dar thum pelh chiah tia a awmna hotel atanga chhuakin a nai awmna lam chu a pan nghal a. A kalkawngah te chuan a ngaihtuahna ah thil tha lo pui pui a rawn lang uar uar bawk a. Chu pa nena a nupui mu dun tur a han mitthla phei chuan a thinrim lutuk chu a inseh ruh tum mai a ni. Cctv atang chuan Alia chu a nai room awmna lam pana a kal lai a hmuh theih a. Kawngka hawn leh a silai kah chu a rual nghal bawk a. Inchhungah chuan a nupui leh Raybon-a te chu sofa-ah lo thu dunin an bulah chuan va kal hnaiin thawk leh khatah Raybon-a chu vawi thum lai a awmah a kap ta hmiah mai a. Chu veleh Anna-i chu a ṭe ta vak vak a. Ali-a chuan a nupui chu silaia tin chhunzawmin a chaldarah tak chuan a kap ve leh ta a ni. Silai keng chung chuan apartment building chu a chhuahsan nghal a. Chumi hnu chuan a fanu school atanga va la chhuakin a nu a tihnat thu te a hrilh vek a. Tichuan, amah a hringtu nu va be lehin a inpuang zui a. Chumi hnu chuan police an ko leh a. Tualthah thubuai siamsakin Alia chu court-ah inlan turin an hriattir a. Mahse, Alia erawh pawisawi lo a nih thuin a tang tlat mai. Amah erawh chu Cassie Conroy leh Rayburn-a thiante leh Anna-i chhungte chu thuhretu atangin Ali-a sualzia chu an pho lang chiang ta hle a. A chung thu tak hi la rel fel a la ni chiah lo va. Amaherawh chu chiu hlum hial a tawh loh pawhin dam chhunga tan bak a hma bak ta lo. Alia chhungte chuan Alia chu a larna in a thlak danglam vek thu an sawi a. Mahse, Anna i thian tha tak tak te chuan Alia chu misual a ni tih an hmuh tirh phat atanga an hriat thu an sawi thung a ni.